Tum khat chu Sheldon so an eilain ridang lam tak hi a hretlat maya ma se achung te azo chuan tu ma in an lo sheve hau silova misi chuan ngei omzet hian keipo in ka sheve alom I hmaya chang arun ri chuak alo ti a Sheldon chuan angei mel le ti chuan rilo chuan chu fridge atang ani ngei thu asoya apa chuan fridge rik dan shim shimani hi alo ti a ma se Sheldon chuan nidanga riveng ailo a ritela lom ti in asiam thatu tur ko chu arota ma se apa chuan poisa awia wangin alo rem tilo bur mayani zana po chuan Sheldon chuan fridge wang chuan muta har sat le a ti chuan atu ka ama nge in an fridge chu a phel dar ngala rilo chuan chu enchia na tuma chuta fridge a phel dar nu chuan rilo chuan po chu a she thei ta ngei mai ama ero chu van duai thak takin arem khom le thiam tatlat lo ti ngaina asha tak lawa chuan repairman chu an ko taringota dollar zahni ngot sen angai dona George thin rim lutuk chuan Sheldon chu havin engtianga rei po ngai don se min rol le vek turani adi ta mia mayani Sheldon chu a chap don tamaya chuta misi chuan ita chuan nuam ka ti don te mayania alo ti le manmo Sheldon chu a chap ta nge a ma se misi po chuan khongain athiam ang tokin a hnem vele thawani atuka Sheldon chuan apa hnena na tho tura mu thu asoya chanchin bu asem donani Mary chuan alo ngai to le hle to maya George hnena chuan a hlo thon om thu te shilin ti tir lo turin te ma se George chuan engai to alu tu ka ni kha ti in alo hnial atuk zing ma taka Sheldon chuan a u Georgia chu akai thawa ti dan tur hril turin angenani ti chuan a chanchin bu sem tur po chu aron thlengta a Georgia chuan a the dan tur te ashila ma se Sheldon chuan measuring tape nen te thlapa the chu adu tatlata a the lain anu chuan room tuk vera changin alo thli reng chanchin bu a the zo nu chuan asem chan ta ngala mi in kota chuan the phei a han tuma ma se a the dan atangin inzir alangai na sahle ani chuti lai chuan anu in karin alo zuiru ve reng boka chutiang chuan tuk tin chu hun khir khan tak tak paltlangin asem ve zela kar khatlai mai asem ve nuwa poisa khon ni alo thleng ve ta ma se abe se lo takin a hlo chu alo tlem em mai hi ani a Sheldon chu abe dong hle maya chumini chuan ni lengin amu da fu lawani zanri an kel lain achung te chu an ti bor bora chutia thoveng taka an ti bor mai chu ani mood off boxi chuan lo ningin a insum theilo chu a ang ta hluai maya anu in alo khap chuan ti taw zuin ruma alu ta dayani relote ya George chu ruma lut ve ngalin Sheldon hnena chuan ilo ha dewani po in khatianga om tura nilawania atia ma se Sheldon chuan ka ha ringot lo ka chaw tak zetani ka taksa po anavekto harsa takin na ka thoka ma se poisa tlem te ba ka hlo box si lo atia chuta apa chuan ani mandan a shil veta a nau panga shema piangin principal ina hawa nau pang nu le pa ten an haw boka chu mai ba ka local room a midang nen an inti buai bok ma se chu athin rim na te chu in lama atilang ngai lova school lama abuai na te chu in chunga chuan alan chwa tir ngai lo thu a shila ti chuan chu tiang thu a hriat nu chuan Sheldon po in mu chuakin a chung te bulangai dam dia la tum ve ta ni tum khat chu Dr. John a class a thule turin pimi mo inen chuan an kal le ta a chumi tum chuan mi moi chuan class a thut ve chu adu lawa wangin ama in class a aluta chuta chuan alhmu ngai lo me cheno pang a thutna alo thu hi a mu a chu me cheno pang ming chu page ni in a research zia pakhat chu Dr. John an lo mu in a class a thu ve turin alo so mani Sheldon chuan chu class a chuan thil har sa tak tak hlir an zir thule no pang pangai tan chuan advance ma thu te soin page chu no pang fing lutuk ve thawani ti a sheta a chu muna ama ang no pang special dangan ve chu athik de utlat ni in alang chuta Sheldon chuan Dr. John chu api bel pa ani thu te asoi vele a page hnena chuan ka thutna a I thu ti in a thut sun tir an kumalo in za chia boka athla in page chu alano pangzo kani
Atiti duin anil em maya. Mase Sheldon a ai ma chuan a fingzo ke moti tur hi ani a. Chuan Sheldon a chu ati nuam lo ani nge yang. An ho ko nga po atum bur maya. Mi mo chuan pe chi chu athik ni inangai. Mase Sheldon a chuan athik ti chu apom du lo. Mi mo chuan iduru dewani lo mo ati le a. Mase chu po chu a phale. Lelama Dr. John a chuan Sheldon a nu Mary a kola. An ma ni anga no bangdang lam tak nei a mel sha thu shilin fanu special an nei thu a shila an ma ni biak theina tur number te apebok Mary chu a phur to hle a pathian ne na tongchai ngalin no bang special en kol ve tho nu le pa te ne na an in mel sha the do na wangin lom thu a soya a men le rwalin Georgia le Missy te chuan an lo en renga chuta Mary chuan nangni po in special ania ati ngal zata chu vele Georgia chuan Missy bula kan specialin ishe VM ati chuan Missy chuan keite chu me che chun kalani tala nang chuan special na inei velo alo ti deuh mak mai ani Sheldon na ina alo ho chuan anu in pe chi chung chang alo soi pui ngala thian ni se alo du pui hle ma se Sheldon na chuan te ma thian aneya thian danga ma mo alo thu asoya pe chi nen thian ni chu alo du alo bur mai ani ti chuan anu chuan pe chinu chu thiana siam adua chu wangin chu eya alo som thu te soin Sheldon na hne na chuan idulo chuan ka cancel le mayang atia ma se Sheldon na chuan anu chu a khonga ivele boxi a ti chuan atopa pe chine na income chu arem ti vetani lelama pimi mo in Dr. John na hne na chuan Sheldon an pe chi athik thu a shila pe chi ai Sheldon na chu ngai sak de uzok turin a shilbok atuka pe chi chu anu le pa te nen Sheldon ate ina chuan an kalta a pe chi nu chu Linda ini in apa chu Beria ani thung biarte in hoin an fa te chungchang soin sitting room a chuan an ti ti a chuti lai chuan Sheldon a chuan pe chi chu a room alo fan pui ve boka chuta Professor Proton a thalak a ming sign na ngei mai chu in ti thei takin a mu tira ma se pe chi chuan angai nat velo thule boring ati thu te chu alo soi daya Sheldon a chu thinrim lo turina in sum na sa hle chuti lain pon lama chuan Georgia Missy le pe chi u Erikai te chu an lo ti ti ve boka u nau special tak nei chu nuaman ti lem lo thu te an lo soi ani in chung lama Sheldon le pe chi te chuan che san khela an hanti ti zel nu chuan Sheldon a chuan anu thu sei chu dik ati chhohle maya in an na tam tak kan nei ani ka hria chian zel chu anga ya ni hi ti in a phur ve ta hle maya chuti lai tak chuan pe chi chuan checkmate I chak lo aron ti thut mai chuta Sheldon a phur na po chople chilin thin rim na le thik na in aron in thlak le ngal a in sum zo to lava chessboard chu a pai chhuai mai ani an pani in Dr. John a class sa chuan an thule ta a Dr. John a chuan zo na siamin pe chi chuan ne so zet hian alo chang dik chat maya Dr. John a chuan fakvak atum lai takin mi moi thu soi a she chuak zoka ti chuan fakle lovin Sheldon a botai chu nalati thu te a soi le daya awa teu ther ve ati zui zat mai ani Sunday lo in her chuale chuan Pastor Jeffan pathianin khovel a mangai em a chuti chuan a fa pamal nei chuna pe a ati zorwalin Sheldon a chuan abana lo pharle nol mai khovel pona octopus aliens tetan pathianin a fa pa atir vm ani chuan mishing angin nge octopus aliens angin nge a inlan ti in zo na alo siam le a Pastor Jeff a chuan chan ngai na po a sheto bik lova a thohuk ringot mai ani ina chuan Missy chuan Pastor Jeff ati ngai na shelo mail chu mu no mati thu alo soya chutia anti ti mol lai chuan phone call aron lut Mary chuan changin chat to thu hi alo ni a car accident a chan nu fanu kumsom paruk mi lek boral thu an ron shil Mary chuan makati in a thu sha chuan a thong tak zeta a nuwa an nu pa in vuina hun manna chuan an kal zui ve ta ngalani tumkhat chu Mary chuan Pastor Jeff awa muwa a thian nu fanu kumsom paruk mi lek the na chu pomthiam harsa ti thule aril ruwa ngong na satak anei thuwa shila
pathian po adem lek ani tichuan pastor Jeff chuan a thei ang to ka lo hnemin a hma aya na sa zo ka pathian hnai turin a lo ron ani Mary a chuak don chia tia pastor Jeff chuan a ko ding le a an seminary professor a biak thu soin pathian chu octopus aliens te bula chuan octopus aliens anga a in lan ve mai thu a shila chu thu chu seldo na shil turin a cha zuya pastor Jeff chuan chu thu chu sermon le peka soitel nge atumani atuka chuan Mary chu ama zonga zanri eidon chawa tong chai chin khan misi breakfast eidona chuan a tong chai saka chumi nu chuan sheldona chuan anu hnena radio shack dora min roi theyangem arunti a anu chuan an in hnung lama tong chai na mun siama tuma wangin a theilo thu in alo chang misi chuan in chunga asyam ve thei mai lowem ni aloti a chuta Mary chuan pathian thil siam moi tak tak te ka thlir theido na lom ti in alo changa sheldon a chuan Billy ate ar ek rimpo ishe theido na ni chu alo ti wat Mary chuan an ko shan mi then khat somin an ina chuan tongchai ho na te an manga an in hnunga tongchai na tur te po siamin a phur ve hle maya a thian nu fanu thina awanga aril ruwa pathian adem ruk na te a thei ngil theinan a thei ang tokin pathian chu nai thar le atumani ti chuan a tongchai na hmun siama chuan thu in a tongchai chanta a thian nu chung te tan thlamwan na adil saklai chuan a hnuk a ulle a nopang a khonga ina chu ala re theilawa pathianin kumsom paruk mi lek a chung te laka changa ala sang chu ala she thiam thei chuang lovani a thei ang to ka pathian nai thar le a thengil chu tumma se a hlo cham ta thowa a ti ngai na shelo chu zana anu mi moi hne na chuan avakal taringota len chwa puya avasom ta top mayani bara kalin biarte an induna pulte an khela an hlim ve hle zana rei deuh nuwa mi moi chuan a fanu sa khomi tak chutianga a chan chu azota Mary po chuan tre tak chunga soi chuakin engtin nge pathian rem ruat ani theyang ati hialani ti chuan mi mo in Mary chu athla ho a ama anglo takin atuk zinga Mary chu atho ma theitalova George chuan ronga bola no pang ho ngai chu athalo hle maya chuta George chuan Mary chu adam thadlo thu asoi ta top mayani zana po chuan dinaratan pizza an ringota pizza chu la in Mary chuan a engal top maya sheldon a chuan tinge I tong chai lo alo ti a angai chu a thalo tak zet pizza an ezua Mary chu po na a thua sheldon a chuan keima wangem ni hetia I om ti swal ka nei le to emni ti in anu chu a zo top maya anu chuan ama awanga ni lo thu soin rinna chung changa har sadna ato mek thu soya chuta sheldon a chuan ani chuan pathian chu iring to lo ti na emni alo ti le a Mary chuan lo boy lo tura shilin ama ange in ti dan konga zon angai thuwa shilani ti chuan sheldon a chuan gravity poimo zia isha em ti in gravity chu omlo ta se universe hi abuai vekanga arsi te baka planet te po an omlawang atia gravity chu chete po in danglam ta se nun na po a om thei don lo thuwa soibok anu hne na chuan chung thil te chu an ni dan tur dik takin an omani pathian om chu ring lo ma ila chut chuan siam tu chu a om nge yani ti kan she the yani atia soi chun zom zelin khovela mi billion nga chuang kan oma chung zinga chuan nu thaberi ni atile a chu vele anu chu in sum zo lovin sheldon a chu akua pathian hne na lom thu a soi ngal bok sheldon a chuan anu har sadna to chu asut kian sak the ta hlawani Sunday lo in her chuak le ta a pastor Jeff a bok chuan thu soile in Genesis bung som thum pani chang som thuma mi kha soya chuta chuan Jacoban pathiana mu thu a soyani chuta sheldon a chuan anu hne na Johanna bung kha chang som pariata tu man englai ma in pathian an la mulo ti a in ziak boxi a Johanna nge Jacob patik zok ati chuan anu chuan ho huna kan soi don nia atia chuta pimi mo I chuan aban ron pharin katupa in zo na aneye ati chuan pastor Jeff chu abei don mel tang zetani ole heta seldona zo na hi pastor Jeff ai o chang the kan omem comment section lama khan kan soi ve shim don nia